Hashem pathian chuan lal Davida nena temple pakhat na le panina ti chiat alin don thute Israel fa te chu khove le kilia no darin an lom don thute shilok veka ma se chu temple chiat na le khove le kilia no dara anoma wang chuan Israel fa te chuan Jerusalem le temple thenglim an thengil chuang lova Hashem pathian du zong tin adan zoma pathian ro puina puang tu tur ani zel zok zia het ilim hian min sia tirani telim kuf lamet zain sam za somthum pasarina Bavel Babylon luikama te chuta chuan kan thua ani kan trapok thin chion kan hriat chuin luikama tuipui sutla te chuan kan chingchang te kan banga chuta chuan salamin hroi bo tu ten hlasaturin min ngena min tire thei tu ten hlimna hla saturin min du boka chion la min saksakar utin mira ma te chuan Hashem la engtin nge kan sak thayang o Jerusalem ka thengil te chuan ka kuding lam hian athil thiam thengil vero se ka hria jenglo te chuan ka leihi kadanga betla ro se ka hlimna ber ai pu a Jerusalem kada chungnun zoklo chuan o Hashem edom thade chunga achelamin sharangang che Jerusalem nia alung phum nen lam tichimro ti tu te ani kha o bo se tu Bavel Babylon fanu kan chunga etianga thungrul tur te chu engthol takin omro se inaw sente te chu saka lungpui vok nana mangtu tur chu engthol takin omro se Hashem pathian chuan lal Davida nena temple pakhat na le panina ti chiat alin don thute Israel fa te chu khove le kilia no darin an lom don thute shilok veka ma se chu temple chiat na le khove le kilia no dara anoma wang chuan Israel fa te chuan Jerusalem le temple thenglim an thengil chuang lova Hashem pathian du zong tin adan zoma pathian ro puina puang tu tur ani zel zok zia het ilim hian min sia tirani telim kuf lamet zain sam za somthum pasarina Bavel Babylon luikama te chuta chuan kan thua ani kan trapok thin chion kan hriat chuin luikama tuipui sutla te chuan kan chingchang te kan banga chuta chuan salamin hroi bo tu ten hlasaturin min ngena min tire thei tu ten hlimna hla saturin min du boka chion la min saksakar utin mira ma te chuan Hashem la engtin nge kan sak thayang o Jerusalem ka thengil te chuan ka kuding lam hian athil thiam thengil vero se ka hria jenglo te chuan ka leihi kadanga betla ro se ka hlimna ber ai pu a Jerusalem kada chungnun zoklo chuan o Hashem edom thate chunga achelamin sharangang che Jerusalem nia alung phum nen lam tichimro ti tu te ani kha o bo se tu Bavel Babylon fanu kan chunga etianga thungrul tur che chu engthol takin omro se inaw sente te chu saka lungpui vok nana mangtu tur chu engthol takin omro se Hashem pathian chuan lal Davida nena temple pakhat na le panina ti chiat alin don thute Israel fa te chu khove le kilia no darin an lom don thute shilok veka ma se chu temple chiat na le khove le kilia no dara anoma wang chuan Israel fa te chuan Jerusalem le temple thenglim an thengil chuang lova Hashem pathian du zong tin adan zoma pathian ro puina puang tu tur ani zel zok zia het ilim hian min sia tirani telim kuf lamet zain sam za somthum pasarina Bavel Babylon luikama te chuta chuan kan thua ani kan trapok thin chion kan hriat chuin luikama tuipui sutla te chuan kan chingchang te kan banga chuta chuan salamin hroi bo tu ten hlasaturin min ngena min tire thei tu ten hlimna hla saturin min du boka chion la min saksakar utin mira ma te chuan Hashem la engtin nge kan sak thayang o Jerusalem ka thengil te chuan ka kuding lam hian athil thiam thengil vero se ka hria jenglo te chuan ka leihi kadanga betla ro se ka hlimna ber ai pu a Jerusalem kada chungnun zoklo chuan o Hashem edom thate chunga achelamin sharangang che Jerusalem nia alung phum nen lam tichimro ti tu te ani kha o bo se tu Bavel Babylon fanu kan chunga etianga thungrul tur te chu engthol takin omro se inaw sente te chu saka lungpui vok nana mangtu tur chu engthol takin omro se